chi bai le vek ule mi tam tak chu lo chamna tam tak an chunga a thlen hnuin an tlom mai thin thil te tham le poimo vak lo wang te hian kan mang ang fo thin bok khovela hian mishing natna danglam tak vei anom te hi kan theng hil fo thin chung zinga tam tak chuan thil tha an lati chun zom renga eng thil po thleng se nun pa ngai taka nun chu an tum tlat bok chung natna danglam tak te kan soi zinga pakhat chu progeria hi ani he natna ve piang te hi chu kum upa le chaklo tak angin an langa kum nga lek an nia tangin anin thak danglam ngal tun tuma kan soi tum tak hi chu Bayazid Hussein mi panau pang chanchin hiania anu le pa te hi an thisel ema Bangladesha an cheng ani Bayazid hi kumsan hi som pani khana pianga progeria natna thodan pangai lo tak angin kum khata tanga kum ni ani nuwa chau alan chu thin lain ani ero hi chuan a pian tira tangin he natna hi ave ngal Hutchinson Gilford syndrome tia ko chu aveya natna khir tak mai enkol dam theilova an soi chu mi panau pang chung te hi an re thei ema an fapa enkol na tur hian sumle pai engma an nei lo ani chu wangin he natna hian zualam apan chak hle progeria hi natna ani rengot lova no pang lan upat na ringot ani lo bok aveite risel na po hi angong telawangin a hlaum hle rute chu aram ma ema khoihli le pan te po taksa an siam thin bok tin lungphu le thisen kaldana po boina aum thin ti mu chua ani bok kumlimi lek naupang te in Bayazid hi alang upata maya amai chu avunga abiang chu a oi fol boka avun chu a chor hle bok kumlimi lek ani atangin aha po atatan der to anu chuan thlathum mi lek ani atangin afapa hian hapui anei to tia he natna wang hian tuna chuan kumsomriat pangami vel landan apu der to chuti lain akum dik tak ero kumsari chau ani thung no pang hian kum upain an ve yang chi natna sang te chu avei chho ngal boka akum rual pui no pang dang zong te nei ang chu achan vek ani ko thera no pang ten an mu changin makti takin anom fo thin atam zo ka chuan alandan hian ati hlau thong ber thin ti chuan he natna vei chung hian kumsom panga adam thleng ve ta a an chen na be se tur engma omlo ma se anu le pa te hian an fapa chu an mangai tak zet ani a thei dan danin an fapa hian nun nom tak a man thei nan thei top an chu thin mi panau pang nu hian a fapa fin zia a mu hian mak ati hle a pian phunga pangai lo viu ma se aril rulama ero ma son viu thung kumnga leka upani in puitling ang main ati ti ve theito engkim chu a rethiam ve veka akum ngai to chuan thil rethiam thei mi tak ani bok no pang hian hun tlem te chau anei ti rethiamin hun khoral lo turin thutluk na asiam felta Bayazi hi skula akal velova chuti rualin football khel drawing le atois khal chu nuamati thin hle anuam ti deu thin chu ram sang thalak ato ve the ngai lo tur en kol chu ania ma se chang chuan do theina atla chamin akum rol pui mi pa te anga chang anei ve thin bok he tiang din huna adin chang hi chuan Bayazi hi abei dong du lova anun toy te chu hlim taka mana tum tlat ane tuna kumsaria upani to chung hian hetiang natna ve hi atlang puing kumsom panga andam thleng thina chuti rolin an chena ina ero be se tur engma omlo chungin an hlim em thung ane hetiang din muna ding chung hian Bayazi hi abei dong du lova ahun toy te chu hlim taka man adu tlat tuna kumsaria upani to chung hian he putar te hian mi song nena he hi zom nge turin adu thil hlutak chu khoral mai lo turin achan chu
เราประคัดอมชุนเละลูเบอร์กันเนจูกันหุนเฮอันนี้โอเล่เชียนเตอูเฮฮีเฮจันชินตบดานจูอันนี้เย่ชุงกัวนูเละปาเละนาวปังเตตานหุนเป็ดเชลตัวรินกันอินโซมาอาชันจูกันหุนฮีทิลลุตักกันเนจูอันนี้มิววางอันนี้